pasal tha ngur savunga then som ni na ziak tu ms rote riang von rai choi thilom dan chu ka chiang te kele dar ching helu sei pasal tha hi ilo mangai hle animo anni na thupan local tuma tang khan he thil hi a thleng ani karing chiang takin ka hrilang che ani nen hian chung kwa in siamin kanin thun zom thei ngai lawang engwang point helu sei pasal tha hi inei theilo I thin lunga tangin no re ngal makang che a chuti lo zonga I paina hriani vai zongin inasalo hle ang o laldo kala chuan an tv deuh thaka chuti ni chuan lau hnai sai lo pa ilu kalak nge angai don ani chu a rual zinga chuan alo tia laldo kala chuan tlo thing thiropin dar chingile lalnu chuan lo au deuh that boka laldo kal tuna chuan ka soi hi uluk takin ngai tharo thomi chuero chuan I khuwa hi meiwa pa changang I pasal tha te chu somvel bak lo liam daman om to lova I fa pa do ne ka point alu hlo to bok eng tiom zel ngai tum du mangan an ti chuan laldo kala tenu pa chu anmang ang ta hle mai phok zet hian do kala chuan eng moi soi kha an ti hluka lalnu la thom chu ringam si lovin atrap liam to maya dar chingi po arilu mang ang tak zet mai au nau pa lian lulakha eng tin tak omang mo ti chu angai tu na lai ril lu tu ni ngur savunga chuan enin ani le ka u nau pa kha eng tin nge omve tina zot ta nge ani chu thae tia ngur savunga chuan lo chang vatin thiana khuwar mai done kan ni turang ang chu kan ni hun tha du mangan an ti chuan ngur savunga po in ngai tu wangin thisen chu kher hian enge hlok na nei thisen chu na hian topin tai nei don lawani hi ti te chu angai tu kai rau arawa laldo kalalu chu an lak sak ngot po ni se an u naw tlang sang omten an u naw pa phuba chu ron lak le tumin angai te boka an let le don ti na nia chung thil ten ngai tu rau nu chuan laldo kal I chunga kan ti tur chu kan ti le lo mai nge ma se zong nga kholam hoin hriamilek to turani lo chuti ni lo zongin thule om hau lovin ilu hi kala tawang ngur savunga chuana tita ani le thian teu kan kal to mai don em ni kolpo eng lek toin karing arwal zinga an ti le chuan laldo kala chu eng soilo chuan ngoi renga angai tu na chu akal thuiani ti hria takhian akun ran mai ngur savunga teu kal tur hanin hervuta chuan dar chingi chuan ngur savunga ban chu achel ta chat maya heti hian min kalsan le ngot don ti naim ni tuna chuan thileng kim achiang toa kan ral te nge po ni maula katan chuan ralin ni theilo min hruai ve don lowem ni ati chuak ta phong mai thiana hei bak dar oitlang hi kan kai ka ring to lova apa lal za chu mana hriat te ka chuan khoilal fa bakia ngai mo anor liamin ka ring I thutluk na ni e du manga chuan lo tin ngur savunga po ai ngai tu wang mai ani le local ta chele tin dar chingi po ain siam ta soka zong hak pasal tharwal te zui tur chuan ain pe rang kher mai laldo kala te nu pai ro chu eng soingam to si lovin ngoi reng chuan dar chingi chuan en tloka laldo kal min zui turin itlang walte ron ti reng suang che chuti ni lo zongin ka soi tong khanga tiang ngur savunga chuan han tile supin kot chualam pan chuan an kalta tuna chuan khuapo war chiang ta dar oitlang chu adan pa ngai te in zingni chuak chuan achun eng le phu to tuala no pangtlan koi zarin lalpa do kalale amwal ki lupa te po ngai tu muk takan ne ni ti hriat tak hian an thu bial trai maya kan pasal tharwal te chu an tlom ta ni si chuan
eng ti thei kan nei ri lo chu ni hmele kan do ne kala kan chan boka ava poi tak em upa pakhat chuan an ti charin nia tunari chuan tlangwal som ni tha po kan nei meu to lawania kan lalfanu po chu zui ngai na omri lawani lalpa engpo ni se lalza chu malaka kan filim theinan thiam taka kan soi ngai donani arang takin khiang zawlama lamkal kanin tirwat po hi thang upa pakhat chuan lo ti velea laldo kalero chu amel ngai mel chuan ngoi vung mai afa pathi na chuan ngong hle ani ti asiata nga nge ma do ne ka kha kalo tir ve kher le han ti supin engpo ni se khiang zawlama chuan lamkal kanin tirangai donani dar chingi chin po thata ka kan hril lo chuan lusei pasal thate khan an ru chuak nilovin ama du thu nge zuiani ti hi ka u nau pa za chu ma hian a hriat angai laldo kala chuan a ti tamau maya zan lama thom chuangam velo ngoi renga khum chunga an thu soilo ngai thatu do ne ka nu pui ro chuan khuan warta ka chuan bangthlang lam hoin ataparai arai reng maya chuti lain khiang zawlama po lalpa za chu male amul kilupa te chu chin ngai changin an thu thap hloma afa pa lian lula thu soi khan aril ru kap hle mai alo ngai poimo sak talo kha ain chi rum to ni kan pasal tha te chu engen chin ni tang le hei zan som deuh thon thang to tuna la theire takinan re vung mai sinen a eng tak chun wa tong ni mo kan lian lula thu soi kha a thleng dik tak tamai ti na em ni le na zuno tlak pu pa hian alal za chu ma chuan an tia chutia engema soyan phul hlut lai chuan tlangwal pahnih hi lal ina chuan aron lut hlol mai khoi kho tui liak nge moi ni chu le nel om vak lo hian lal za chu ma chuan alo tia tlangwal pahnih te chuan dar oi khomi le san ni thu le an lal do kala thu kenga lo kalan ni thu an soya lal za chu ma le amul kilupa te po har hokin khai wala te u alo ni tak chu kan do kala chu reng thu nge ron ken tir cheuni a rem lai khan mong ten hung ula thange lal za chu ma chuan an tia dar oi wal pani te po chu thu ve ngalin pakhat chuan an lal thu cha chu a chin chuak te chuan an soidap dapa lalpa za chu ma le amul kilupa ten thilom zian an hrezet zong an mengphar on mai afa pathushil kha adik hle ani ti po chiang ta kan lian lula chu dam takang mo dar ching po chu a eng aya nge ni chutia kan lu sei ngum kha kho lo zui ngot mai chu minwan ti mul pho kherem ti dan kong dang kan dap le ngai don ani chu lu sei ho tenen hian in sui zom ngot thei kan ni lo kan lung bu u nau te chu thot non len ngai ni chu tin lal za chu ma chu a ang hal tu na an lalpa thin rim in ro sa thom chu khotlang mi pui a shepa ka piang mai chuan tride khian lal in chun ron naya ron lut ngamero chu an om chuang lawani ngur sa vunga te ho po a mei chia ber rin ai taka kal thei phian taka chuan an kal sot par hle maya kong tluana ti bor chunga kalan ni wangin ha pon hremeu lawani lusei lo ram chin an dai lu hnu phei chuan an thla muang huai toa chol vakal parin kara zan ni an ria hnu atuk thun mon ar khon hun vela meu chuan an wang khokot chualung do chu an thleng tareng maya kot chuan vaibel zuk te siamin anan chol wanga engamo chen hnu vaibel beng khatte anan zu zo chuan khochung lampanin kalan siam le ta khotlang bo ruak po alo pa ngai hle to mai valrol te po an lom nu terun sang kain an rilai lai hloma naupang rual pon to po an thoma thahat hle ani lalina chuan lalpa lian vunga le amul kilupa te chu lo rilai lai bokin thangsa vunga po ahar angreng hle toa hemi tum po hian tiang holin
lai orate ho nen zolbuk lama pati ti thiam man thanga khabeliam chang turin anin zui chuaka engponi se thian teu kanin lama hian lut phot mai tengu ngur savunga chuan han tin azam ve hle ani ti hriat takhian an hui deuh papa kanu chemte kan lo thlenge tia luka chuan chuang kai ngalin lalnu sang zeli le lian sang vungi porang takin haron tlan chuaka dam takanin mule chu an lom hle ani ma se an hrilti hai tu deuh mai pakhat oma an bula mei chetlon tlai thazet mai lo om ve ta chu tunge ni an hrelawa taya ani hi tunge ni tin lalnu sang zeli chuan ngur savunga chu an zot sapa kanu nakin lama kanin hril don nia tin in chung lama chuan an lut tlang ta ekhai tai teu in lo thleng ta mo tluang takai lo thleng le thei chu alom ome khoe nge lal do kala lu chu tin lal lian vunga chuan alo zot ngal chata kha khoilam nula nge non nu thlen ve ngot mai ni han ti le he hoin ngur savunga te chu soi mai tu hrelo chuan an ngoi thap hloma lalpa laldo kalalu chu kanon hon talo mai kan kholam hoya hriam lek to lo turin thu kan tiam tira du manga chuan in thlashun hmel zet hian an tia kan nularon hruai hi chu khiang zaulal zachuma fanu dar ching ani han ti chun zomin du manga thu soi chuan mual kilupa te chu ati phuzok mai lallian vunga po han ngoi vungin chu laldo kalalu aya khiang zaulal fanu hi iron hon tina emni nula dar chingi moinia lallian vunga chuan han tiram deuh mukin o lalpa dar chingi chu kanie tina ni chuan alo changa taya kafapa chini nge siamo a enga tiam mei chia te ron hon tak ngot mai ni sal nula hi keini chuan kan du hau lawani o laldo kalalu ai thleng tur em chuan hlut na nei lo dar oi tangi han kai chu idol ta deuh ti na niang mo lallian vunga chuan han tile ngatin kapa ani hi sal hruai kan hruai le ti luina hmanga kan hruai ni lova ani hi ka hmangai ni ngur savunga chuan a ti tak hol maya mual ki lupa te chu an thum hak mai lalnu sang zeli ro mei chia ti taka chutiang taka afapa hmangai tu nulatlon tlai tha le mel tha boxi aral rama le ngal mangai na wanga hetiang chen local ta chu alo khongai hle maya chemte ka kianga hen lo thute tin dar chingi chu a hruai sang ta lallian vungai ro chu alung oi ozong lo mai ngur savung ngange hetiang anang ma thu thuaru man nai lo siam ngot mai le lo ngai thate sai lo lalfanu tam takan omlaya poi lalfanu kherin thlan chu inu pui turin tlang puilal sai ngur fanu dar tlei pui khi itan kalo hual rau to sin henula hi chu ida kirle mai ngai don ani ati tamau mai kapa da kirle turin ani hi karon hruai lo ngur savunga chuan lo ti khavin eheu ngur savung ka thu hnial reng su sai lo lal thi sen kai ni hi thei ngil ngai suang che an ni wang hian kan mi le sa te hi engzat nge kan chan to ka khomi le sa te nge point an nun an chan to ni hi ani nen hian kanin sui zom thiang lo ani ka thu chui hnial don ani chuan he inularon hruai nen hian tuna la ka in hi chu sanang cheu chuti ni lo zongin thil poi taka thleng don ania lallian vunga chuan a ti tamak mai mual ki lupa te la chuan an lalpa chu tiang tak maya thin rim to chuan trong zai cha tum reng an om lova ngoi reng chuan an lalpa fa te chuan lo en ton zak mai ni ngoi te tai te pa chu ti em turem ni ngai naupang an nia an thil ti to chu nu le pa te chuan ril ru fim taka kan ngai tu puya ngai sin abob lokalak chi ni ngai love thil reng hi achan lak thiam ngai nia
lal nu sang zeli chuan lo ti ve in khai karo rel na hian lo in rol ve turin mei chia hi kalaron chin ngai ei lo sin nang chu lo ngoi phot mai te pa in fa te la ka thil ni phung kan soi ni chu ka thutluk na chu so son thei ni lo lalian vunga chuan room taka anu pui mel pa chuan an tia chuta ngur sa vunga chuan chute ti tlat chuan kapa I thu ni e kei point ka thu chu kaltlang pui ka tum ve boka khova rualin he khuwa hi ka chua san mai nge darching local te le kan chung ten an du tak si lawa che chuan helai hian omreng chan tur kan nei lo tina tho ta vut maya darching po han tho tralin ngur sa vunga chu an nai ngal vata chuta darching kuta chuan lo chelin ngur sa vunga chu na chua pui ta maya arwal zinga le du manga po chuan an thian pa chu ve ngalin lalnu sang zeli le lian sang vungi po trap chung chuan po nan tlan chuaka taite kalsu ite lo chuan eng tinge kan omanga ipa hi hrathiam hram te khai athin chobula tong ve mai ni tin lalnu sang zeli chuan a au zui loma ngur sa vungai ro chu hoilet map lovin dar chingi kai chung chuan a kalmia mai karlawa du manga le rual zinga po chuan ron phakin thiana apoi hle mai ka beise angani ta hau lo mai a rual zinga chuan han tin he thili chu engtika mo chuan a thlen ka ring reng ani thian pa ilama kan tang reng don ania darching nang po lungai reng su du manga chuan lo ti ve in zanin po kan ina ria kho vek mai ngu eng po thleng se kan ri rep mai ang chu khovar tika lungtian lal ipungur bula khuwa kan pan mai don nia anti chun zom zata khovar hiltu bar poron pau alin ngur sa vunga chu ain let thuka chuta tho chuakin tapa mei chu an nuna avai be lakain karlawa du mangale rual zinga po aron tho ve ngala an thian thum chuan engama soi hian an phun bal mai reilo tea dar chingi po ronji tralin kongkal ngai lo ti taka a chaw ve hle ni turani amutui hle maya hambai bai chung chon ron tho chuakin ngur savunga te thian za ho tap chaka lo thu thap amu chuan ain thlasun mel hle maya rual zinga le du manga chuan lo be borin ani po atlang nel vele ta deva an thoma chuan du manga nu le pa po ron tho ve ngalin kongan mamo tur ta chu du manga nu chuan a fun sak ngal mola kan lalpa thil ti dan chu fu ka van ti lo em engponi se ta ya lungai lo phot mai ula tluang takin kalula dam takin lungtian tlang chin thleng don nia ipu bula chuan engoma chung chuan om phot mai teu khai eng tika mo chuan alain thing har ve ma na du manga pa chuan han ti charin nia thian teu eng poni se kan kalsan phot mai eng cheu dam takin lo om ula khuanu zara dam takin kanin mole tura ngayang ngur savunga chuan an tin kongka puitleng rel chu an nortol ngala darching lokal role han ti supin du manga te ho po chuan lu ka puithleng an vatha ngur savunga kaltur chuan rual zinga bengbula chuan thiana toni khalo tha tham reng suo han ti sapin rual zinga po chuan nui sup pa hian te reng mai alo ti ve boka du manga lam chuan hoilein adaran beng thaka thiana lian lulakha ikuta ka dania ahim theinan theito lo chuang che ngur savunga chuan an tilea du manga po lo bunghat ngatin ole ka thian lungai reng su engponi se kalphot mai ula helam chu kan lo in ching fel thei tura ngayang tin ngur savunga le dar chingi chu lungtian kholam pan tur chuan an chuak ta tu pala dai ngai lo ngathim dugrui mai chu dai lu tin sa sang la om tak te chet la na mun chu an kal tlang zela
kong om mu mal lova ni thum zet an thang nu thim lim bak chelen vela chuan ngur savunga te chuan lungtian khokot chua lungdo chu an thleng ta khotlang bo ruak po amuang hle ani ti hriat tak hian an thoma thaham ham hle mai nu hoten an faten awlang lang thom le ui bau that thom te po hriat tur oma ngura engei ngai tua ikianga ka om chu poi ti le deuh si ti na em ni tin ngur savunga vai bel pak hlut lai chu dar chingi chuan an bemol mola akhai chu tiang lam chu ka lo ngai tu hau lo zo ka an khotlang muan zia le indo na nun ha thla zia le rap thla zia ka lo ngai tu kai pe ka lom le ngur savunga chun nui var chung hian an tia chu tia engemaw soyan ti mol lai chuan an hnung lama tang chuan thom ron omin karlova lungtian pasal tha pahni le lal ngur bula fapa ngur thanga teram wak chu aron chuak lol maya kot chua mikhwal mei chia le mi pa lo chol chu han thlek du kin e khai khoilam khul nge moi ni le ral chu ni mel lo view mai sia in ha le niang mo lal fapa ngur thanga chuan han tilu lungin khua thim deuh chul to wang chuan in hriat chian theini to si lova tu tengen ni chu anin chiang lo ani nia pute u oral kan ni love lungtian khuaron kaltum mai kan nia mong hun pain kan an chol muang ri lo kan ni e zol nga kho tui tlan kan ni ngur savungan an ti dam thlap chuan eo chu zol nga khomi le sa moi nia in ron tlan chu ni deuh berani mo nui deuh suk pa hian pasal tha mong chuan an ti le a ngur savunga po han nui sukin alu thak lo pui han hian nuwa pa chuan tlan ti lema englo nia tin an riat noi dewa khai tlangwal soi hre turani leine thil chu ani na nga soi zel mai hi tha takana zol nga khuwa tanga lo kalin ni ngai chuan in lal chung kwa te kha andam thang chu mo tin lalfa pa ngur thanga chuan mongan hung ve nga la dar chingi ro chu ngoi ngal renga ngur savunga bula chuan thuin eng tin tak changang mo tin alo mel hreka ngur savunga chuan ngur thanga zo na chu chang tamai lo chuan an ngoi devin ekhai in lal chung kwa te chanchin po in hrelem lo ani mo zol nga khuwa tanga lo kalini chi lo ti na em ni pasal tha mongan an ti le ngut ta ka chuan ngur savunga chu an khu khara kan lau chung kwa te chu andam thae an lim tlang khop mai han ti le deuh ngotin ani tak chu mole kaulian vunga te nu pa po mun chak om hle mai thlasik voitam kanin muto lawania pasal tha ram tu thanoi lam chu zong hak tlang hi wakai reng te ngumiang ka farnu nei chun sang zeli le afa te po hi ka mulo na ni khu rai ta e ngur savunga te u naw po an mel mu chak omalom le kha kan ngur savunga phei kha chu khual kai pasal tha hial ani to le ngala tu paro pui takanaya kalam muder lo le ngala ngur thanga chuan an ti chuarin thu soyawang chuan dar chingi chu aphu deuh zok mai an bula thu hi lungtian lalfa pa mo nia amangai ngur savunga u naw pa lo ni reng ti chu a hrathiam ta arang takin ngur savunga lam chuan hoi pheya ngur savunga ero amel ngai mel chuan ngoi run reng maya puteu engponi se kan cholna rei to boka kan lo vakal masange tian tho luain chutia ngur savungan ding ta chu lungtian pasal tha te chuan palian an ti hle maya ekhaya phung til ril tia zet la zuni chea pasal tha monga chuan nui hak chung chuan han tin ngur savunga kal liam tur chu ngur thanga chuan an auzuya tlangwal in ngana turin hriat lo chuan kanina khanin in hat mai don nia tin an auzui lunga karlova kho chung chu dai lu tin khuwa thim to wang chuan tu kho kha chuan an lo chiao aw lem hleilo ma se chu ero ngur savunga du thu sa mani
kapu mikual min theng em ti thoma chuan lalngur bula kun kut lai churon dak chuakin tainu lova chon te khai mikual kan nei don ani mele an ti hluta lalnu za chungi po rang taka tho chuang halin an mikual te chu in chung lama hruai luta e kha khoilam khual nge moi ni le nula le tlangwa le ngal in tlan dun ti na em ni thil thalo takte lo ni hlau zongin nakin hian kan buai pha nek mai lowang mo in chin te chiang takain soiphot lo chuan ke ni chuan kan hum ngot theidon lo cheunia lalngur bula chuan an ti chara ngur savunga chuan eng soi lovin asilai le fungki chu Suzuki antara akol zal chu pathang lama anda sakikia chuan an bang lein chuti lain dar chingi ro chu ain thlasungani ti hriat takhian ading zum reng thunga chuta lalngur bula chuan han rum deuh ngut pa hian nula tungai mingle tia dar chingi chuan mel rulin hote ta hian lo thuto anti chun zom zata in thlasung deuh tak chunga lalngur bula kianga mong han hun sat pa chuan kaming chu dar chingi ni lalpa tina ming chuan soya ani mo ani chuan khoya tanga lokal nge moi ni reng le tia lalngur bula chuan han zot lein lalpa zong nga khua tanga lokal kan ni tin dar chingi chuan alo chang le ani tak chu mole zol nga khua chu kamak palian vunga khua ni alom min kalna tur khua takai non kalani chu lalngur bula chuan han ti lein ngur savunga chevel chu an en vunga ngur savunga la chu engdang soi lo chuan tui hmuna lo in sil fai suta ain sil zo chuan tablam ron panin darching vain sil thandai vero khai an ti supa darching ero chu ain thlasungani ti hriat takin athukun ran maya reilo tea lalfapa ngur thanga te po anu puile fa har rualek pathum nen chuan anon in zui luta e khai kha in lo omani mo nia tikhan engemaw chen chu sheumin ti lo phot chuan kan bulen omdon nia aron ti bora naupang harti taka afate pani chuan dar chingi churon bo nga lain dar chingi ta nero anuam zopian loya kha zanri pon lai big lawang mole ngur thanga chuan an ti lein ngur savunga chuan nia kan la ei lo ti ringotin alo changa engponi se arualin kan ei don nia ti pain tui hmuna chuan ngur thanga chu in silfaya lalngur bula chuan an mikhol palian zet maile tong tlem tak mai chu a hmudu ang reng vio mai ma se angai chu thazan lo nge ni tam mai eng thlara chuan a met le suk thina chuta thok han la khal pa hian tlangwal I ming te chun soi ve ta che mole hei I thia nu hi chuan ni chin khan min hril towa hanin mol biak top mai zonga moi lo de ve lalngur bulan an ti chuan ngur savunga chuan ngoi vungin nia kaming chu ngur savunga ni an ti deuh tonga lalngur bula tenu pa bengai ro chuan chu ming chu haider rual anilo lalnu za chungi chu han ding hluain oi karei ka du theilo taite ka tupa nga ngai ron lu tir khani soilo lo mai lo ni mikhwal tak zet muin kan lo hmu che sin at po hi a zo zai lu tu tin ngur savunga bana chuan vuanin tra le nui chu a form ti ta lalngur bula po alem chuang lo ka tupa nga nge mo khati tak mai min an chai kual vel ni kamit men lai mel kan mu thei chu kawani hlo em I local chan po ka chiang takur mai cheka putu kanin hai mai dona lom le lalngur bula chuan han ti chuarin chutia anu le pa ten ri khlut ta ka chuan ngur thanga po rang takin in chung lama chuan aron lu ta kanu engthil nge ni ta aron ti he hoin ta ya hei kan ngur savunga la ni reng chuan
a eng chu hria ni mo a in soi du ma le ka lal ngur bula chuan a lo ti lu nga ngur thanga pawh hlim hle mai kan thla te zinga khual thang pasal tharo rum chakral nor tu ngur savunga pu kani hi kawain chuang em athushima nga nge kot chua khanin zep tlat mai le atira khan soi ve mai lani turania tin ngur savunga dara chuanan beng thuka ngur savunga ro chu eng soilo chuanan nui suk chau maya ngoi teu zanrin le lo ta sa khoi nge taite ipute howain me tur ar kan talang cheu tin lalnu za chungi chu pon lama chuak le ta ar chira ar chu te tuarin ar la pakhat khai chuan ron lut le a tainu khoi keimanan ei tur chu kalo buai puyange tin annu ar ken chu lalngur bula chuna lo lak saka chu ti tak maya an tu pan an duat mai chu dar chingi chu alung lam lama chezo ka ngur savunga te chung kwa chu chung kwa za omle en ton tlak takan ni zia po a hrethiam nga la zanren ei lai chuan thilom zia chu a chin chuak tein ngur savunga chuan apu te bula chuan a soita thilom zia pu ten an hriat meu chuan an lung ni lo hle mai kan lian vunga mai chu nau pangin an duan ti ni chuan a ral lo soi nga em ni rem thu kan soi pui mai tu la ni kan fa ten an du miau chuan eng ti thei vom lo chuan kan dam chan ber chu kan fa te hin nialom le amak thin mai a lalngur bula chuan an ti chuara taya lungai reng su atula ni le bero mual kil poi ni om mai nga i du ni le sangal khong sangin tlang shani changa nga ipa lian vungan taite kathiam lo ani ati ma lo chu ta hian om rengang cheu hei nu pui fel le mel tha chakla ro pui fanu meu mowa kan han nei don ania a ro pui te lom le ngur thanga chuna lo ti ve bal boka zanlai ara khuang ala thi thode vuk boka du manga chuan a puan hlap sin chun pot khor hlan chung hian thiana thote zanlai ar po khuang tonia kan ti turin min muake ti sup pain rol zinga chu an soi noka phangsa vungero chu la nar bur mai thian pawung thoro le tin du manga chuan an kai tho ve nga la thangsa vunga po han zitia tin a har ve ta engpo ni se thian teu film khur taka kan che ta ngai don ania kapai namo midangin an hriani vai chuan thil poi taka thleng theya kan film khura ngai thangsa vunga chuan an ti chara ani chuan engting e kan tiang arwal jinga chuan han tin du manga le thangsa vunga chu ti dan tur ngai tu chuan anan ngoi dun le ria ti dan chu mai tura ngayang tiru kalphot mai tengu du manga chuan an ti le su in aralven buka tang chuan khwachung lam panin an lut ta thimchin zela kalin lalin lam chu an pana thom hria turom to lo wangin are thuap mai kepen ringot po thom ring takani to wangin film khur chu ngai tak zeta mual kilupa than ruma in le lalinin kara anmi man ten da na rip chu an pan pheita veng tu tlangwal pani tero fele silai kengin an la har that mel khop mai che than lak ngai na chu awang dewani thian teu kan u naw paina du bera nei theinan le zalen taka hunan man theinan chuan kan thian te ngei po hi kan da that mai ngai don ani mel du manga chuan an ti bala arwal zinga le thangsa vunga po chuan lu lo bungat ngatin chung an mi man te veng tu tlangwal pani te chu an hnunglama tangin an ve ta du mangan le ati rol chuan chengalin tlangwal pani te chuan le pon ti main an hnunglama tang chuan thangsa vunga le du manga chuan aron kwa bet ngala arwal zinga po rang taka che chuang ngalin khiang zau lal fa pa lian lula chu rip chunga tang chuan an la chuak ta tu man thom chu hau suang cheu in thil hriat po hi in soi chuak tur ani lo in soi chuak ani vai chuan amal te in lu ka lang
rual zinga chuan han ti supin khiang zau wal rual an man mek te pawh chuan an hlau hle ni tur ani khur hlok chung hian an lalfapa tu ti hriat lo ten ripa tanga an hruai chuak lai chu ngoi reng hian an lo ena thiana kan kalwata ngai tin du manga chu kal ngala rual zinga le thangsa vunga pawh chuan lian lula hnuk dot chungin man mo tak chuan aral ven buk lam chu an pan ve ngala har sat nom lovin aral ven buk chu an thleng the ni pu teu khongai min nun ram teu khai min thatra donani point he thu tal hi chu min lo hril theu ngur sa vunga le kanau kha andam thaem an chin ka hredu ni tin lian lula chuan khur deuh bap chung hian atia thiana ka soi hi uluk takin lo ngai thlaro tuna hian inun na lak sak tur chain kan hruai chuak lo chea kan chua zalen don che ni rang takin khiang zau lam pan wangla zol ngak kholam hi ron hoile to chuang che ngur sa vungle inau chu an thatura ngaila in khoi thlentika ipa lalza chuma chu ti puyang che kan kho be turai ron let le ni vai zongin nungdamini ho to don lawania tin du manga chuan lian lula phur na chu an zai cha saka kha thiana feile chemi kengla hei chafuni pai bokro tuna rang takin kalla khoen chian ma ngeya khuang lum ramwal chini thlena ngai tuna kal ro le thangsa vunga chuan an ti supin lian lula po chu an nui suka thian teu in chunga hian ka van lom em dam taka kan khuwa ka thlengani ngai chuan marem thu soya rem na sawi tan turin karon let leang ani le phot mai u tin man mo takina pil bota khuanu ro rel dan pa ngai te in khowar hil tu bo arpo apauta ala molkil upa thangru ma pangkham zunram thiar turin anmi man teom nalaman thirnak chuan le anmi man te veng turan da tlangwal pahni te ni kho shelawan lo let reng chu amuta han aw ngal thatin chutia molkil upa thangru man aw thatta ka chuan midang te po chu anon tho chuang hala lallian vunga po rang taka thowin thilom zia chu an en thuaka an tlangwal pahni te chun buai puin nun em chu chan lo ma se an labiak tlak meu lo thunga upatlang room zolbuk lama kan tlangwal ten thong thowat te khai lallian vunga chuan an tin upatlang room po rang takin zolbuk lampan chuan la liam ta atu phiang sen thil ti nge moni le kan poi ngum kha khau hian thilom zia hi an hreturani an vai khan ron hruai teu lallian vunga chuan an ti tura pasal tha phung lian ate po rang takaron chenghalin an mitang te chu lal in lama an norkatta dor mai an mitang te la chuan hriat chuan hrengei maya ma se tu tengen ni an chian lo thuin an lo chang ve mai boka lalle upa ba ka pasal tha te ru chu a buai ta phat mai lallian vunga thin rim lutuk chu a central to maya ma se chu ti lai chuan uparang khu mai ro chu a thin rim me lo tlat thunga thilom zia afa paina hril to mio wangin anui tut rang mai ni valupa kan ral veng tein lo la ho na nge lallian vunga nan ti le ngut chuan chongji ka chuan nia lalpa an lo la ho lo dewani aron ho ve trep tong ti lo changin engpo ni se kan ral veng ho te hian engemaw hriat chu an nei ka ringa kan lo ngak photanga hriat an nei lo ni ro chuan kan khiang zau lal fapa chu kan zui ngal don nia lallian vunga chuan an tin karlawa kholu khan hun hiaral veng te chu lal ina chuan aron lu traka pasal tha du mang ni zana thil thleng khain lo hriam lallian vunga chuan an tinghal khurin eng thil nge ni ta lalpa makti mel zet hian du manga chuan an tia lai ora po chuan lalpa kaini lam point engma thom hriat po kan nei lo zanlai ar khwan vel lai khan kan thlanga ku puin ro sa thom a oma
chu ti lo chu thom dang reng kan hrelo an ti chuan pasal tha te chu an nui deuh hak hloma fiam thu ka thoem ni nga ngai nuya lalian vungan an ti le khur chuan an ngoi ngal thap mai chu ti ni chuan kan poi ngum khak pa chu kan zui nga la ngai don ti na ni chu lalian vunga chuan an ti le mukin kan thang sa vunga ho hian pasal tha rual zinga le du manga hian arang takin zui se thalong mo upa thang ruma chuan a lo ti khawa uparang khu ma po chuan nia an ni no pang dewan la nia an tha pola thalom le chu fu ber karinge a lo ti vele ta ka chuan thang sa vunga te ho chu khiang zawlal fa pa tur chuan an ti tluta an ni ho point siam halin kar lava ko chualam pan chuan an liam ta lian lula po avoi ni na turin lusei pasal tharwal te hlavin anun chan nan atlan chia ta ngai le ta ni suk chen orani chuan khuang lum rambal chin chuin chir liamin triauluya thleng lek to thang savunga te ho point engama soin malam chu anon pan ve zela kan mi chu kan pha khar mange o nui deuh vur chung chuan arwal zinga chuan an tia du thu reng wanga chu ato man le tuman zui zong ang lo deuh chu ni lalpa vung ban se hian an hrengat se zong eng tin tak ngayang mo du manga chuan lo ti supin mang kholo chu tieng khera ka pain ti chu le tin thang savunga chuan du manga monga chuan an pet zota du manga chu lo in ring hek lo le ring zet hian an aya thotin arwal zinga chu bo pheirok korok maya arwal zinga thin rim la chu a hoi taw sok mai chu thang savunga nui zale sia duldom meu chuan an dir ta ngata vaibel zuk ta siama engemaw chen an kal hnu chuan koi hruilian ngo chung chu an pel felta thian teu helai thleng hian du tok mai ngu du le kan lalpa ngai that nan zan khat chu ta hian kho savel mai la du manga chuan an tilea thang savunga le rual zinga po chuan an lo pompui hle ni turani nui deuh ru chung chuan chulai hmuna chuan an chol ta chuti mek lai chuan pasal tha hmu ka chuan nauteu tuna chuan zol ngak ramwal chin po kan dai lut lek toe kan mango cha tak mai hlum deuh pul mai so zol ngak ramwal chin chu ni towa solai tang sa chuan thom kan dim deuh po ngai towang an ti char chuan chuti ni chuan ku hmuak solai ngo chunga son ria lu man tumila awa thawm em deng ruma chuan lo ti in ral ai le chong khu ma point than ti thu an lo soi ve ta ka chuan an mango chunga ria man nge tum chuan an kal le ta sau sawa ole hemithena tan chuan tikhan kan du to kanga damte kanam chuan ngur savunga hi naktu zan lama kan chun zom le don nia